ching bula chun vakal hnain love heartbroken scarlet chu alo phor chuaka he nim hlu tak hian thonthuril tak le lungchiat tak lo nein man lai hian tlangwal pakhat hian a pangpar te chu angai nain aduat em a ti chuan uluk takin a en kol thin ani a pangpar huan chu lata string moi tak hian a khata thleng hoya chuan zu in a pangpar te chu a thlir vel thina ni khat chu a pangpar huan ami a pangpar hna te chu tlain alo thia a uin a ril ru te chu anal hle a leya chuan phumin a tap ta roya chung pangpar a hmangai na le a en kol dan te chuan leile van chu thleng pha in flower fairy thinlung chu alo hne hle a vana tang alo chukin chu tlangwal nen chun an in nei ta ni ma se an hlim chung chu rei lovin pathian in flower fairy mishing te khovela akalani ti a hriat chuan a thin chu arim hle a mishing le fairy te chu cheng za thei an ni lo tin vana anupui du lai chu alak chho sakta a ti chuan chu tlangwal chuan thi thei nei lo chuan van lam chu a thlir renga anupui angai luat awang chuan zu te chu in rengin a pangpar te po chu a en kol to ngai lova ti chuan ni khat chu a pangpar huana chuan putar pakhat hi alo kala a huan laia a pangpar ngai nat ber pangpar war chu anupui incarnation ani thu alo hrila chu pangpar chu a en kol uruk lova a chhia ani chuan a fairy form chu lovin leya alo chukle thur thu a soirol chuan putar pa chu a bauta deya ti chuan chu tlangwal chu a thil tia wang khan in chirin pangpar chu a en kol thalia anupui chu ngai viau ma se chu pangpar chu ati chephal lova chu pangpar chu thut chilin chhun le zan chuan a trapa amhangai na le a thin lung ke che chuan anun na chu lak sakin pangpara chun athi sen chu akaya ti chuan pangpar vara asen om ho hi khat langwal thin